Pathian pualin a thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Rom khua mite hnen tirhkoh pawl lehkha thawn bungruk chang sawm a thihna chu sual lam kawngah chuan sual lam kawngah chawtawn atan vawi khat chauh a thi a ni. A nunna erawh chu Pathian lam kawngah an nung a ni. Korinth khua mite hnen tirhkoh pawl lehkha thawn Pakhatna bung 15, sang 22. Adama chuan mi zawng zawng an thi thin ang hian Krista chuan mi zawng zawng tih nunin an awm bawk ang. Kolosa Bung thum chang khat atanga chang li. Chutichuan, Krista hnenah kaihthawinawm ve tawh chuan chung lam, Pathian ding lama Krista awm thil awm te chu zawng rawh u. Chung lama thil awmah te chuan in rilru nghat tlat rawh u. Leia thil awmah te chuan in rilru nghat lovin in thi tawh a, in nunna chu Pathianah chuan Krista hnenah thu rukin a awm si a. Krista, kan nunna chu lo inlar hunah chuan nangni pawh ama hnenah ropui zingah in inlar ve ang. A thu Lalpan kan za tan kal min sawmsak rawh se. Pathian hnenah i tawngtai ang. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, zaninah hei i thuchah kan sawi leh dawn a. Lal Isua Krista a nangmah min rawn zawmna leh Lal Isua Krista a sual i tih tawpna chiang taka kan hriatfiah theih nan zaninah hian Thlarau Thianghlim kan hnenah thu rawn sawi leh ang che. Lalpa, i fapa Isua hi min pe a. Amaherawh chu kan buaipui lo khawp mai a, buaipui tur pawhin hriat chian chakna tuihalna pawh a then chuan kan nei thiam lo. Sakhua a awm a, Kristian a awm a, Hindu a awm a, Kristianah sawn Kohhran a awm a, chu chu a chang chang a va inkhawp ve tur a ni tih a then chuan kan hre tawp a. Mahse chu Kohhran laimu A innghahna lungphum Krista erawh chu hre lo kan tam thin hle a ni. Zaninah hian chu Krista a nangina Lalpa min rawn siam tharna leh sual i tih boralna te, Setana leh thil tih theihna i hneh tawhna te, sual leh thil tih theihna i tih tawpna chu Thlarau mita kan hmuh thiam theih nan kan thlarau mit nangman ti var leh ang che. Hei hi Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Le zanina kan thupui tur chu thihna leh thawhlehna tih a ni dawn a ni. Thihna leh thawhlehna tih a ni dawn a. Chu chu eng nge ni kan tih chuan thihna leh thawhlehna tih awmzia chu Lal Isua Krista thihna leh thawhlehna sawina a ni. Engvang nge kan tih chuan Lal Isua Krista Kraws a sual tih boralna kha nunna a ni lo tih kan hriat hmasa phawt a pawimawh a ni. Pathian thu kan hriat chian loh zia chu tui ve ni awm takin kan han sawi a, Kraws ah khan tih nun ka lo ni ta a tih te, Krista thihna ah khan tih nun ka lo ni ta tih te kan tawngkam mi tam takin a kan sawi chhuah thin chu a ni. Bible ah hian Kraws hi nun nan vawi khat mah a ziak lo va, thihna a nih thu a ziak a ni. Cho chauh chu a sawi a. Han keu let han keu let mah ula, nunna a nih thu hi han zawng han zawng mah ula, a ziak chhun han pakhat pawh hi in hmuh ka ring lo a, kan hmuh ka ring lo. Kraws chu thihna a nih thuin min hrilh a. Kraws a chiang tur chuan thihna ah chian a ngai. Kraws vuahna chah vak hi Kraws a chianna la ni mai lo tih kha zaninah kan hriatfiah pawimawh a. Kraws a sual tih boralna mi a chian loh chuan Kraws a chiang thei lo. Hmanah Kraws thu ka sawi dawn ka ti a, Home Crusade kan nei a, Lungleiah. Kan neihna pa chuan sual thu kan sawi zar zar a, Kraws thu ka sawi dawn ka tih chiah khan face towel a lo va lei a, a ṭah nasat kha a hlau a ni. Tichuan ṭah vak mai kha a tum a, chu face towel chuan a mittui hrukna tur atan khan face towel kha va lei a ni. Mahse kan sawi ta a, ah, chahna tur a lo ni lo. Kraws hi thihna a ni zawk a ni tih an hria kha. E khai, kraws ka hriat dan a inthlak ta daih mai. A ti a, a hma chuan a lo tap ve fo a, mahse a intap tha zo lo reng reng a. A intap fel zo lo reng reng a, camp a luah piangin kraws thuah a tap nasa ber berah hian a chang ziah a, mahse a intap nung zo chuang lo a ni. Chu chu eng nge chhan ka tih chuan Lal Isua tuarna kha va khawngaih a, va lainat a, va chah zawng kha kraws a chianna a ngai a ni. Chuvang chuan zaninah hian Kraws hi thihna a ni a, nunna chu thawh lehna chiah kha a ni. Tiang ka sawi leh lawng leh lawk ang a, hetia ka beih chang chang chhung hi nung emaw a intih chuan tehkhin nan ka thin ti ur tu an awm loh lai chuan nung emaw ka inti mai thei. Amaherawh chu ka thin ti ur tu an awm chiah khan Ka Pathian lamah ka lo nung zo leh tawh lo va, chuvang chuan min thawh lehna hi a nunna a ni tih a hriat tawh chuan ama lamah a duh dan lo te, a thinurna pawh lo thlengin lungawi lohna pawh lo thleng mah se, Krista-ah lungawi lohna in a khawih phak lo va, a nun hi thukruk a ni tawh a ni tih a hre thin. Lalpa fakin awm rawh se. Thawhlehna a chian chuan thawhlehna a tih nun kha engmah-in a ti hlum zo tawh lo. Chu nunna tih kha thlarauin min pawl a kan hlim viau hi nunna a la ni lo va. Tihian sawi ta ila, thawhlehna hi kan nunna a nia chu chu Thlarau Thianghlim hian min hriattir zawk a ni. Lal Isua'n ka ta mi hi a la ang a, ani chuan kei mi chawi mawi ang a ti a. In hnenah peng che u te ti a ni. Thlarau Thianghlim thil tum ber chu min tih phur, min tih tui ni lovin thawhlehna Krista nunna kan nunna a ni tih min hriattir thin hi a ni. Chu chu Thlarau Thianghlim thil tum a ni. Le, zaninah chuan chu kan ngaihtuahna a lo awm se. Thihna leh thawhlehna mi a chian ngei ngei a ngai a ni tih hi Pathian thuin min kawh hmu a ni. Tunhma chuan ka nung ka tih hi ka phur hi a lo nia, ka tui hi a lo nia. Ka tuina mai mai te hi chu chhungkaw boruak chhe hian an ti reh hneh thei khawp mai a. Ka duh loh ang zawnga thil a lo thlen hian ka mood maw tuina kha mood ina a ken kha a ni a. Ka tuina kha ka duh loh zawnga thil lo thleng khan a ti chhe vek thei. Mahse, Krista ah tih nun ka nih tawh chuan ka mood kha tha lo mahsela, ka mood ina ka tui lohna leh ka phur lohna ina a khawih chhiat ve theih tawh loh turin Krista ah chatuan atan kaihthawh ka ni tawh a ni. Tikha min a hrechiang ta a ni. Chu chu lawm, thihna leh thawh lehna. Piantharna atana kan hman lova, ringtu atana thihna leh thawh lehna hi kan hman hma chuan mi tak tak Pathian thuah kan ni thei lo tih hi zan inah kan hriatfiah pawimawh a ni. Le, hei kan chin a pawimawh hle mai a. Chuvang chuan tin han sawi leh ta ila. Ah, hei tuna ka lawm na em em chu natna te pawn min tlak buak a, zun thlum te pawh ka ni ve a, inchiu ka ngai reng a, ka ei reng bawk a, chawngei chawngchai camping ah phei chuan chawhnu ah zan A riah hi kan ei ngai lo a ni a team ho hian chaw kan nghei tlangpui a. Zunthlum chuan sawhmei anga awm loh an ti a ṭam chhawl a thih te pawh hlauhawm a ni an ti a ni. Hai pawh kha hlauhawm lai ber a ni an ti ṭhin. Mahse zanin a ka sawi lan duh chu lo thi mah ila he ka taksa thi theiah hian ka nunna awm tawh lo va. Krista ah khan kaihthawh ka ni tawh a ni tih hi ka chiang bal mai. Chuvang chuan ka nunna hi lei taksa thi thei chhungah hian a awm tawh lo va. Efesi bung nih chang rukah chuti chuan Krista Isua chuan ama rual veka min kai thovin van hmunah hi ama hnenah min chhuttir ta a ti a. Chaw tho leh nuna chu ka nun a nih tawh avangin helaia chhe thei lungawi lo rilru hi lo na mah se la ka kha ka chiang tawh a ni. Le, ka sawi thui lutuk ang. Ka let leh dawn a, khalai kha kan sawi hawng zak a. Zainah hian thihna chu engtia chian ngai nge tih chuan Mihring hlui thihna kan tih hi keimahni lama kan dawh theih hun lo chhuak hi thihna a ni lo tih kan hriatfiah pawimawh a ni. Mihring hi chuan dawh theih hun kan nei vek a, dawh theih loh hun kan nei vek a, hei hi mihring hlui thihna a ni lo. Dawh tur an awm loh lai chuan dawh theihna khat vek kan ni. Hei kan hriatfiah pawimawh. Hei hmanzanah kan tual upa pakhat a rawn leng a kan ti ti a, ka sawi thui lo mai ang a. Rul hi Lal Isua rawn kal a, rul thla te u a rawn ti a. Rul thla min tih chhan hi camping a sual thusawina mai a ni lo tih kan hriatfiah pawimawh a. Rul thla a tih chhan chu nangnin sual reng chungin thu tha engtin nge in sawi thei ang a ti a. Rul chuan ka mei rah chuan ka chuang a ti a. A mei rah loh chuan mi chu ka tum lo. Kei, keini pawh kan pawi sawitu an awm loh lai chuan mi tha vek kan ni tumah misual kan awm lo. Kan pawi sawitu an awm chiah hian tunge kan nih tih hi a lo lang thin. Pawi sawitu an awm loh lai chuan mi tha vek kan nia. Chuvang chuan hei kan hriatfiah pawimawh hle mai a, a englai nge thi tih kha zan an sawifiah kan tum a ni. Thlopui rorel an sawi angin Eden huan atang ka lut dawn a, original man Adama Pathianin a siam khan a hnara nunna thaw a thaw lut a, mihring chu minung a lo ni ta tih kan hmu a. Adama a siam khan Thlarau rilru taksa trichotomy-in a siam a ni, an ti a ni. Mithiam ten thil si thumin chu mihring a siamah chuan tuna i neih leh ka neih ang huatna, khakna, tauhna, rinhlelhna, thlaphanna, manganna, lungngaihna, chahna, beidawnna kan tih ang chi hi pakhat mah siam tel lo. Sual kha Adama khan awm lo hrim hrim, Adama hmasa ah khan mihring a siam, a anpui a siam ah khan tuna mi hi chu a anpui a siam kan han ni kan han tih tak na a, theology in a tum tak chu Eden daih kha a ni. A anpui a siam kan ni tih khan a anpui siam ka nia chuvang chuan Pathian pawn huatna a nei a kei pawn huatna ka nei a, a anpui siam ka nei a Pathian pawn mi ngeina a nei a kei pawn ka nei a, a anpui a siam alawm kan lo nih le tih lam a ni lo, a anpui a siam kha chu original man kha a ni, Pathian vang ilo rawh se. Tuna mi hi chuan i ang tawh lo hrim hrim, hei kan hriatfiah pawimawh hle mai a. Hei Pathian an pui a siam kan ni kan tih hian vawiin nia mi hi emaw kan la ti vek zel a, hei hi a ni lo a ni tih kan hriatfiah. A pawimawh hle a ni. Tichuan, anpui a siam a nia, tah chuan vawinia kan kawl huatna, khakna, tauhna, isikna, chapona hi a siam tel lo hrim hrim a Pathianin mihringah khan. Hei hi chu Pathian atanga kan neih ni tawh lovin Setana atang kan lo nei ta a ni. Beidawnna, thlaphanna, manganna, mahni insitna, chapona, huatna, intihveina, khakna, tauhna kan tih ang chi zawng zawng hi Setana atanga kan thlahtu Adamana bawhchhiat atanga kan lo neih kha a ni ta a ni. Chuvang chuan Pathian hian hei hi a hre chiang khawp mai a. Jeremia bung hnih sang 22 ah chuan ti hian a sawi a, Chi dik tak hmangin grep tha takah ka phun che a, engtizia inleta grep chu ka lo chang ta ngei ni. Chingalin insilin sahmun tang tak hmang mah la, i khawlohna chu ka mit hmuh a lang tho a ni. Eden huanah grep tha tak in min phun a, Krista lungawina te, hmangaihna te, remna te, dawhtheihna te, ngilneihna te in Adama kha a anpuiin a chhung khat a ni. A thianghlimna tawmin a siam a ni, bawhchhiat hma khan. Maw, ka sawi nawn leh dawn. Hei camping kan ni si lova, a bul atang ka sawi a ni. A mi siam, mihring siam a hi kan channel chu Pathian thu a thiam thei tawh lova. Tah chuan ah tian sawi ta ila, hmangaihna te, remna te, dawhtheihna te tawp chin nei lo. Heta ka chin an chhak a, an khen ve pawh a, ka pa an thil tih sual hi an hre lo a ni. Ngaidam rawh titu nun khan Adama hi chhun kha a ni. Thianghlimin inremin famkimin an leng dun. Pathian nen khan Eden huanah khan sual a siam tel lo. Adama khan Adaman dawhtheihna nei a ngai lo, anpui a siam a nia nei sa. Hmangaihna zawn chawp a ngai lo, hmangaihna a khat sa a ni. A chhan chu Pathian anpui a siam, a hnar a, a thawk luh neitu a kha a ni. Pathian fakin awm rawh se. Tunah hi chuan dawh tum kan lo nei ta a, hmangaih tum kan lo nei ta a. Hmangaih tum a nih chuan a hmangaih lo tihna a ni. Dawh tum a nih chuan a dawh thei lo tihna a ni. Eden huana Adama mihringah kha chuan hmangaih tum a awm lo va, thianghlim tum a awm lo va, Pathian thianghlimna a chhun en a ni zawk a ni. Hallelujah! Pathian vakin awm rawh se. Chutiang chuan Adama kha siam a ni a, Tichuan, thei a bawhchhiat atang chiah khan Pathian thianghlimna te, Pathian takna te kha an inzawmna a lo chat ta a, lak a lo ni ta a. Adama chhungah chuan Pathian ni tawh lovin sual chi a lo lut ta a, grape suakah a lo chang ta a. Chuvang chuan chu chu Adama nun a lo ni ta a ni. Tunah chuan chiah chuan hei hi kan lo kawl ta a. Chu chu Rom bung Saria Paulan thil tha tih ka duh lai sualna ka hnenah a awm. Thatna tih ka duh hi ka ti lo va, sualna tih ka duh lo hi ka ti zawk si thin a ti ta a ni. Zanin chu hei feh dawh theih tum in la nih chhung chuan Krista atangin in la ti lo. In tum anga in thei dawn lo. Thil tha tih ka duh laiin sualna ka hnenah awm a ti alawm. Thatna tih ka duh hi ka ti lo va a ti alawm. Kan ti lo tak tak, dawh ka tum apiang hian ka dawh thei lo vang a lo ni thin. Hmangaih ka tum apiang hian ka huat vang a lo ni thin. Chuvang chuan kan lo nei miah tawh lo tih hi a chiang a, chu chu kan hriatfiah pawimawh hle. Zaninah hei hi inchhunga mi hi lo lut rawh tih a ngai lo va, pawna lo awm saw lo lut rawh tih a ngai. Pawna awm chuan a lo la lut lo tihna a ni. Dawh a tum chuan dawh theihna hi a nei tawh lo tih a chiang. Kan hrethiam em aw? Ka sawi nawn leh dawn. Bible in a sawi a maw? Dawh tum mah ula in thei dawn lo, tum buai tum buai suh. Thil tha tih ka duh laiin sualna ka hnenah a lo awm. Thatna tih ka duh hi ka ti lo va, a ti a lo. Kei ka hlawhchham thak. Sang sangha zakua 94 a kan pian thar khan sangha zakua 95 ah ka unaute zing a mi a tlang rawng rawngin kan sawi mai ang a, kan monu ka ngei em em mai a, ngei chhan ka nei a. Ka ngeina hi tihhlum vek tum a, ngei tawh lova hmangaih hi ka duh a, ka Bethel ta a ni. Ka u nen kan Bethel a, mihring hlui nuai ral tum hian kan han Bethel tak tak mai a. Ka tawngtai lai kha chuan ka va han thi chiang a, mahni kan inhmu lo bawk a, kar khat inkhung bo ka ni bawk a ramhnuaiah. E khai kha lam kha ha ro hei hei in problem hi ka sawi dawn ngaihtuah ro Pathian thu tak hi ka sawi lang duh a ni tawng mawi lo sela hei Pathian thu tak hi duh an awm a tunah hian in kohhran mi rawngbawltu zingah pawh man thiam lovin awm a mangan thlak khawp mai a a man a man hlawl lovin awm a ni. In hawi her atang hian a hriat a ni. Lo ngaihtuah chiang leh mah ula. Tah chuan kan sawi duah chu he chutah chuan dawh ka tum a, dawh theih tumin amah leh kan inhmu lo bawk a, ramhnuaia ka Bethel lai chuan Ka hmangaih theih loh zia hi ka inhmu a, ka tap zawih zawih. Ka dawh theih loh zia ka inhmu a, ka tap zawih zawih a. Ka chahna kha ka dawh theihna maw ka tia, hlawhtling ta ni hian ka inhria a ni. Ka va haw kan inhmu leh chiah chu a ze ngai bawk kha ka hmu leh si a. Ka Bethelna kha chu hlawhchham chiang tak a ni. Bethel na hmunah chuan hlawhtling angin a lang. Mahse ka haw leh chiah a ngai bawk a, a khawsak dan ka va hmuh leh khan ngei tuma ṭan lak pawh hi a ngai lo. Automatic hian ngei hi a rawn chhuak nghal tawp mai a ni. Chu chu tihlum tum hian ka chang nasa em em a, tihlum tuma Keimah ngeina avanga tih reh chi lo ni miah lo va, ka ngeina ah hian Pathian hian a lo ngei daih zawk a. Pathian hian hua ni tih lam hi ka ngaihtuah lo reng a, keima'n ka huat em em na zawk kha ka dah lian a. Tunah chuan ka huat mang lo pawh hian Pathian siam a tel ve tawh lo. Nahuma bung khat chang khatah nangmah chhuak Lalpa ka la thil sual ngaihtuahtu, suahsualna thu rawntu che awm tih keimah mi hi a ni Lalpan a huat ber tih hi ka man ta a ni. Lalpa ka rawh se. Ka huatna hian a haw zawk. Chuvang chuan hemi tihlum tur hian a fapa rawn tir ta zawk a ni. Pathian fakin awm rawh se. Kan chiang em aw ka sawi nawn leh dawn. Mihring chhunga huatna khakna tauhna hi i huatna aiin Pathianin a haw zawk. Chumi nei chung chuan Lalpan a hmang hauh lovang che. Pathian thu pawh i sawi ang a, fel takin i sawi ang a, mahse mi harsatna a solve lovang. Mi problem a solve lovang. A sawi thiam ngei mai tih ah zawng a ral ang. A sawi tha ngei mai tih zawng ah a la ral ang. Mi nunna harsatna tak tak, mi mangang te, Mi lungngai ten an mang an ni a, i hnenah hian nunna a awm a ni an ti ngai chhuak lo. Chu chu zaninah hian kan ngaihtuah chhian a pawimawh hle a ni. Le, chutah chiah chuan tihian sawi lang leh ta ila, chu a mihringa chu Pathian a haw khawp mai a, chuvang chuan a ngaidam lo va. Mahni in ngaidam thin mah ila mihring chuan a mak deuh mai nia, ah huat hi lo hi ka tum a ka haw leh thin a, kan ti liam satliah ringawt mai a. Pathian siam a tel ve lo kha a huat em avangin a Lisuan pa phun lo kung zawng zawng chu pawh phawiin a awm ang a rawn ti ta a ni. Pa phun lo kung. Pathian siam a tel ve lo, Lal Isua mizia a tel ve lo, keimah huatna te, khakna te, tauhna te, ihsingna te, chapona te, induhna te, heng zawng zawng hi Pathianin a huat em avangin thi tlak ah a ngai a, Kraws ah kheng bet a, Juda mipuite hmangin chil a chhak ta a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Chil an chhak kha Isua maw in lo ti nge nangmah a ni. Nangmah i hmu a ngai. Paula chuan ti hian a sawi a ni. Galatia buk ni sang 20 ah Isua an en vang vang a, chutichuan Pathian Fapa chu an kheng bet ta a ti lovin, Heng hi hria ila, kan mihring lui chu a hnenah khen mai lo ve ta, Lalpa fak ram rawh se. Engvang nge hei kan hriatfiah pawimawh hle? Pathianin thi tlak ah a ngai a. A thihna hmun atan chuan a thihna hmun atan pawhin zawlnei thih dana mawi taka Jerusalem-a thi tlakah a ngai lo va. Anchhe dawngte khai kannaah Pathian anchhe dawng tawh hringa nun mahni inhmangaihna te huatna khakna tauhna hi Lalpan hma a sawm lo va, anchhe dawngte thihna hmun, misualte thihna a lu ro hmunah Lalpan anchhe tinreng nen a khai kang ta a ni, Lalpa a hmu rawh se, a ti hlum ta a ni. Chaw suh, chutah chuan zan inah hian kan mihring hlui hi a. Hman tlak a ni tawh lo. A va han chhe tak em ti hian kei ti hian ka tia keimah a huatna te khakna te a lo lan chiah a ni. I va han chawp em, i va han tenawm em. Kalvari a khai kan i ni tawh. Hei khai kan i ni tawh, i va tenawm em. Pathianin a tihlum tawh che a, Kraws a khai kang tawh che a ni. Tiin zaninah hian nangmah a mi kha Pathian siam a tel ve lo a nih avangin Pathianin a han chhia dawn tir a, Kraws-ah a thilawm a, a kheng bet ta a. Chutah ngei chuan Krista-ah tih thin i lo awm ta a. Chutah chuan A tlawm leh zaidam pawh ni lo, Pathianin an chhia a lawh a, a duh tawh lo zawk a ni keimah mi hi tiin nangmah ngei pawhin Paula chuan tihian a sawi ta a ni. Dan lamah chuan Farisai ka ni, Thahnem ngaih lam thu a kohhran ho ti duh dahtu, Dan a felna lam thu chuan sawisel bo ka ni. Ni Hebrai laka Hebrai apiang ka ni. Nimahsela ka Lalpa hriatna ropui bik zia avangin chung zawng zawng chu channa ka ruat a hnawm hniah ka ruat ta a ni te a ti a. Chuvang chuan Paula hian hei hi Pathian an chhe lawh tawh, Pathian hnawl tawh a ni tih hi a hria a. Lalpa hnawl tawh chu Kalvari-ah chatuan atan a ma tawh a, a duh tawh lo a ni tih hi lo hre tawp rawh, Pathian fakin awm rawh se. Chuvang chuan Mark hnu nei chu ui rek a ti a ni a ti. Juda hovin an nupui an ma thin a, Kalvari tlangah Pathianan Adama mihring keimah a huatna khakna tauhna itsik elrel duham chapova kha Kraws-ah a rawn ma ve ta a, a rawn kheng bet a, a rawn tihlum ta a ni. Kei pawhin chu chu hnawm hneah Krista zarah ka lo ngai ve ta, Lalpa vangin awm rawh se. Chu nen chuan thenhran ka lo ni ta a ni tih hi zaninah khan chian a pawimawh hle. Kan man thiam turah chuan ka ngai a, hrenga chu kan hawi danah hian hei a Pathian thu tak taka ka sawi zainah hian a chheh vel ka sawi lo va, kan hawi danah hian kan hawi a riau mai ka hria a, a mang an thlak khawp mai a, crusade kan nei a. Engpawh ni sela ka sawi pawp pawp dawn a, ka rawn ka rawn ka rawn sawi tum tak a chu. Kei chuan Pathian thu tak rawn tuh hi ka tum a, a nghet em em a. Min lo hrethiam lawk bula tlawm a har ka ti keimah hian. Mahse. Tlawm har titu a tak hi Pathian an chhia luah tawh. Pathianin a hnawl tawh. Chuvang chuan a hnawl tawh avangin Krista hnenah kheng bet a, a tihlum ve ta a ni. Thing a khai kan apiang an chhe dawng. A khen beh kha a Pathian hnawlna a ni lova, mihring chhunga mi hi a hnawl a, a kheng bet a, a hnawl avang leh a duh tawh loh avangin, nung tlaka a ngaih tawh loh avangin a fapa Isua Krista a taksa hmangin a rawn kheng bet ta zawk a ni. Khen beh a hnuhnung zawk a, hnawl a hmasa zawk. Pathian khan Kraws-ah khan kan mihring hlui hi thiam lova chantir lova, Juda dan hmangin thiam lova chantir phawt a, Rom sorkar dan hmangin thiam lova chantir leh a, mihringa hi engtin nge ka ti ang Pilator a tih khan mipuiin Pathianin mipui hmangin Kraws-ah kheng bet rawh, Kraws-ah kheng bet rawh a rawn ti a, thiam loh changa Pathian hnawl tawh hnu a nih hnuah Pat danin a thiam loh changa thi tlaka a hnawl te chauh Kraws ah an ken bet thin. Zainah hian Kraws ah va thih zel kan tum a, Kraws kan thlen hma hian ka chhunga chapo leh induh huatna khakna tauhna ka kawla hi Lalpan a hnawl tawh. Thi tlaka a puang tawh. Chumi avang chuan a thleng bet ta zawk a ni. Lalpa va ka ram rawh se. Ka thusawi hi thlarau a piang sa chu kan hrethiam a, an nungah a an an lawm em em a, an hlim a chawlh nan an lo hmang a. Crusade kan van ah hian a piang lo chu kan camp a an luh phawt lo chu an man thiam lo. Camp a an luh phawt lo chu an man thiam lo. Camp a an luh ve thung erawh chuan a danglam em em mai a. Rilru beidawnna an neih dawn ni pawhin an hrethiam tawh a, kha kha Pathian a hnawl tawh, a khen ve tawh a ni tih hi an hrechiang tawh a, ta chu a hnawl ta a, a thi ta a, an khen bet ta a ni. Keimah nge kha, ka mihrinna kha, ka mihring ruia kha an kheng bet a, an tihlum ta a, a tho leh tawh lo hrim hrim. A thihna ka thihna, a thaw lehna ka thaw lehna te kan ti a, a khai tho tawh lo. Chatuan atan a phum bo Lalpa vang lo rawh se. Chatuan a tho leh tlak ah a ngai tawh lo. Khaih thawh tlak ah a ngai tawh lo va. Sual tel lo tho leh Krista hi Lalpan kan nunna atan min pe ta zawk a ni. Ka sawi nawn leh dawn. Thangte hi a thi a, a kai tho a ni lo. Thangte hi chatur atan a phum bawk a. Rawm bunga chang sawm leh ka chhiar kha Rawm bungruk chang sawmah khan a thihna chu sual lam kawngah chatuan atan vawi khat chauh a thi a ni. Chatuan atan keimah sualna awm hi Keimah lamah la awm mah se, Pathianin tho tawh lo turin a phum bo ta a ni. Lalpa kan rawh se. Tichuan, min kai tho leh tawh lo va, a Fapa Isua Krista chu sual tel lovin ni thum ni a Pa in a kai tho va, chu tho leh Krista chu Kan nunna a ni tih min kawhhmuh ta a ni. Saw saw, Kolosa bungthum chang thumah in thi tawh a, in nunna chu Pathianah Krista hnenah thu rukin a awm a ni, min rawn ti ta a ni. Chuvang chuan hei hi kan hriatfiah pawimawh hle mai. Tichuan, ngaihdam kan tum tawh lo va, Kan ngaidam thei tawh lova min hnawl a min kheng bet a ni. Ka sawi nawn leh dawn. Ngaidam thei lo hi ngaihdam tir chal chal a tum lova, a ngaihdam a tum pawh a kan ngaidam ve mai lo, vawi thum te chu kan tlin ve mai a. Mahse a vawi thumna vawi lihna ah sawn khawm e, hei leh se ka ngaidam tawh se patling chempui kha a ni mai a. Kan thei lo avang takin A khen bet zawk a ni. Lalpa ka rawh se. Nang chu a khen ve kha ngaihdam tir i tum zel a. A ngaihdam theih lo va khen bet zawk alawm. A ti hlum zawk alawm. Thi tlak ah puang alawm. Tho leh Krista kha kan nun thar ah puang a. Chu Krista atang chuan kan lo ngaidam ta. Krista atang anih chuan kan ngaidam kan ti ngam tawh lo. Kei chuan ka thei lo, mahse ka chhunga mi hian a ngai dum a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Kan a eng e? kan tel ta lo, Isua chauh kha a che ta a ni. Kei chuan ka thei lo, mahse ka chhunga mi hian a ngaidam a ni kan tihna khan keimahni ngei pawh Krista zarah innunna Krista lo inlar hunah ropui zinga inlar ve ang. Krista atanga kan tih chiah khan theihna a lo awm ta zawk a ni. Lalpa ka rawh se. Chu chu Pathian thuin a min kawhhmuh chu a ni ta a ni. Ka sawi nawn leh dawn a. Engtin aw kan fiah thei ang? Philippi bung hnih chang 13 ah chuan Bible in ama lawm zawng a tih tum tur leh bei tura nangmahni a thawk tur chu Pathian a ni a ti a. Kei chuan keimah ka inhmangaih avangin ka huat em em lai khan Ama lawm zawng a tih tum tur leh beitu tho leh Krista kha keimah lo nung ta a. Ka ngaihdam theih loh lai khan ngaidamtu kha kan chhungah lo nung ta a. Chumi chuan min control ta a. Paulan tih a tih kha Korinth thawn hnih Bung 15 chang sawma keiman ka thawk a ni ka ti lova, Pathian khawngaihna keimah awm khan a thawk zawk a ni. Lalpa kan lo hre. E khai unaute u, harsa ti tak hian ka inkhawm a ni kan ti tawh lova, kei chuan hetiang reng hi chuan ka peih lo mahse Ka chhung a mi hian ti lo thei lovin min siam ta a ni. Chhuan tur kan nei tawh lo. Khawngaihna chauh hi kan chhuan ber lo ni ta a ni. Tho leh Krista chauh mi chuti an nekin mi dang zawng zawng ai ka thawh rim zawk kha a hma an ti a. Mahse, nimahsela keima'n ka thawk a ni ka ti lova, Pathian khawngaihna keimah awm khan a thawk zawk a ni. Tho leh Krista atang a tih chuan umm tiang a sawi lang leh dawn. Lal Isuan keimah lovin engmah ti thei hek lo cheu a tih hi. Keini chu theih tir kan tum chang chang zel a. A theih lo avain a ngai deuh, a kheng bet alo. Ka ngaihdam theih lo na lai zawng kha a ngaidam a. Ka ngaihdam theihna lai zawng hi a ngaidam a, ka ngaihdam theihna lai zawng a kheng bet a ni lova. Ka ngaihdam theihna pawh hian tlin chin a nei avangin a tawpa a thei lo tho tho va. Chuvang chuan theih chin nei mah se a tawpa tlin lo chin a neih tho tho avangin Pathianin a zavaiin a pawm lova, Kraws-ah kheng bet a ti tum ta zawk a ni. Chuvang chuan kei chu ka thi ta a ti a ni Paul-a'n. Ngaidam tur pawh ka awm tawh lo. Ka thei lo vai min kheng bet a. Mahse thei lo mah ila ka chhungah hian a thei tu tho leh Krista hi a nung tawh a ni. Lalpa fak rawh se. Krista hnenah khen ben ka awm ve ta ni mahsela ka nung a ni. Keimah erawh chu ka ni tawh lo. Krista chu keimah nung a ni. Nangmah khan tum tawh suh, i theih lo thei tu i chhungah nung tawh zawk a ni tih hi Lalpa chakna inpuang zawk rawh, Lalpa fak erawh rawh se. Chu Suzanne inah hian kan ngaihtuahna awm sela a pawimawh hle a ni. Chuvang chuan hei hi ka thlaphan loh ka tum lo, thlaphang lo a la hei mi tam tak te chu Covid lai pawh khan mang ang lo anga lan an han tum a, Mang ang ru tho si. Chutia tih tui tur a ni lo. Ka pawn lam mihring hi chu mang ang mawle. Mahse, ka chhungah hian thihna ina a khawih ve phak loh kha an nung a ni. Lalpa hmel rawh se. Chu zawk chu kan sawi tur zawk a nia. Krista atang khan kan ti lova, a thei lova khan theih kan tum leh zel a, a theih loh avanga kheng bet nin a na na a, thei ni se khen ve a ngai na, tih hlum a ngai na tih hi zan inah kan hriatfiah pawimawh a ni. Chuvang chuan umm in man thiam a nih vek vek chuan in kaw hawk ang a, In man thiam lo a nih vek vek chuan in hawi a ngawt ang. Zainah hian in man thiam a nih vek vek chuan in kaw hawk in ka ring a. Tunah hian min lo hrethiam lawk ula. Ah, ka tlangval lai chuan ni teh em em. Ka tlangval lai chuan tlangval ler ve tak ka ni. Tunah hian ler loh hi ka tum tawh lo reh. Ka ler a ni tih hi ka inpawm a, ler ve lo ka chhungah hian Krista nung a ni tih hi ka hre thung. Lalpa kan rawh se. Chu Krista chu chu lo ni lo ni ta ang ila maw kan nihna kha lo ni ta se la. Chu chu zainah hian kan hriatfiah pawimawh hle a ni. Chutiang zel chuan mi thinchhe tak ka nei a, thinram tak mai ka nei a, thinram loh hi ka tum tawh lo va, ka thin a ram a ni tih ka inpawm a, ka thin a ram ber laia Thangteana a ngaihdam theih loh lai pawha hmangaih tlattu ka chhungah Krista tho leh nuna hi a nung tawh lo vang ka rawh se. Chu chu ka nunna a ni tawh zawk a ni tih ka chiang ka awm tawp. Keimah chuan engmah ka tlin lo, Lalpa! Keimah chuan engmah ka thei lo, mahse a thei tawh, ka chhawng a inun tawh avangin lawmthu ka hrilh a che. Kan ti ta dek dek mai a ni. A dan i a dang ta daih, a kawng kha a rawn dang ta a ni tih hi zaninah Pathian thuin min kawhhmuh a. Chuvang chuan chutiang anga kan tih chuan a lawmawm a, hlimawm a, ngaidam thei ve deuh kan hria, kan ngaihdamna kan chhuak nghal mai. I ngaidam tak tak lo. Kan ngaidam kan tih te pawh hi maw intihthiam leh lo hmun a sawi chhuah atan kan khek vel mai mai lo, kan ngawih bo pui mai mai lo. Tumah hi kan in thinlung tihna tak tak hi chu kan lo ngaidam lo. Vawinia hian kei pawh a hmel ka hmu apiang a la ngei hi ka nei a. A hmel ka hmu apiang hian la ngei hi ka nei a ni. Ka ngaidam ka tih pawhin ka thei tak tak lo min thleng bet a. Mahse ka ngei em em lai pawh a ngei ve lo hmangaihtu ka chhungah Isua a nung tawh lo a ka rawh se. Chu chu ka nunna a ni zawk. Chutah chuan ka nunna thawh ruk a ni a. Chumi hmang chuan Chu lamah chuan ka tang ta zawk a, te han ti ila, a ka sawi thiam dan chuan chu lam chu ka nihna atan ka hmang ta a, chuvang chuan zan inah chung chu kan nihna a ni ti hi Pathian thui min kawhhmuh a, tawngtai te hi peih lo chung chungin ka tawngtai elo ka tawngtai peih lo lai em em pawhin ka tawngtai peih lo em em lai pawhin Pathian a pa be chaktu fapa nunna kha ka chhungah a nung tawh a, peih lo chung chunga peih ka tum tawh lo va, peih lova hi Lalpan a hnawl tawh, Lalpa a hmel rawh se. Hnawl i ni tawh, condemn i ni tawh, chuvang saw i thuin ka awm tawh dawn lo, ka chhunga mi thaw thu a awm tur ka ni tawh, Lalpa a hmel rawh se. Lalpiak zau a hlain aw ka hring nun ka hrilh a che, Lalpan a hruai a che, i dam chhung hun zawng zawng hi engmah intibuai suh se a ti a, a sak ang khan zaninah hian chu Krista zawk chuan zainah hian ke kan pen phawt chuan engtin nge tih kha Philippi bungkhat chang rukah Nangmahnia thil tha ti chantu khan Lal Isua, Lalpa Isua ni thlengin a ti famkim dawn tih ka ring tlat sia a tih ang khan zaninah hian kan chhunga awm hi kan nihna zawk a ni. A thei lova hi a hnawl tawh kan nihna a ni tawh lo. Lalpa vang ram rawh se. Nihna thar kan nei tawh a ni. A theitu zawk Krista kha ka nunna a ni tawh a ni tih hi huai takin puang ila. A teh pawh hei lama pawh zak chet chet tu a kha a kheng bet a, a lalpa pawh ho te te zahpui leh mai mai kha nia malsawm tlak a ni lo kha kha a kheng bet a cross ah hnawl daih a, chuvang chuan a lalpa leh khawvel tana saruak zangphar a an khen beh mual pho hlau lo Krista kha ka chhungah nung tawh a ni tih hi kan dinpui tur zawk. A lo ni. Krista in maw thawh leh thihna leh thawh lehna ah hian zaina kan chhian a pawimawh hle a ni. A thu kan sawi te Lalpan kan zat tan malsawm rawh se.